ole chibai vek ule tunlain US President Donald Trump impeachment chungchang hi chanchin thar langsar ber pol ani a impeach hanti hi mizo tong chuan bantir ti na ani deuh bera Donald Trump hi tuna hian an impeach me kani US President impeachment hanti hi chuan tuna kumsom thum chunglam horil ruwa chuan Bill Clinton le Monica Lewinsky te ming alangsar viau ome Bill Clinton po hi kumsang kachakwa somkua pariat khan impeach alo ni to ani kha US President te hi impeachment mang hian bantir thei an ni a chu tiang ti theina chu USA Constitution a achuang ani amai ro chu he impeachment kalphung hi thil ol sam tak ani lem lova Donald Trump a impeachment kan en chowanga tu tenge US President chu bantir thei ti atangin engtin nge Ukraine mingte lo lan nol dan ti te kan en chowanga ma se he video hi a seidona vangin part 1 le part 2 in kan ron thenanga tu nami hi part 1 ani phot don ani ole tu tenge US President chu bantir thei USA chuan United States Congress an ti mai mi pui than ro rel tu te awmna in pui chi ni a oma House of Representative le Senate te an ni a heng Congress member te hi US President meu po bantir thei tu chu an ni ta ani Congress an ti hi India rama Parliament kan ti tlukpui ani a Parliament in a in ni Lok Sabha le Rajya Sabha te kan nei ang tho hi ani ber ome House of Representative hi House tia ko top ani fowa Senate hi chu Senate tia ko ani deuh ber thung ani House of Representative le Senate te hi dan siam thuwa anin kop tlata dan siam tu reng chu hengin pahnih te hi akal tlang ve zel angai ani House of Representative member te hi representative ti nemo mi pan ni chuan congressman ti emo mi chian ni chuan congresswoman ti emo in an ko bera Senate member te hi chu senator ti in an ko thin thung ani House of Representative member te hi kum ni tram ni in US Census mila an population tamdana zira an siam ang zelin state pakhatin member an nei tlemin an nei tam thina member om theiza chu zali som thum panga ani a Senate hi chuan member za an oma US state somnga ten member pahnih theu an nei top thung ani an ni hi chu kumruk tram zela thlan an ni thung House of Representative a hian tuna hian Donald Trump a party lolam Democrats hian rorel mek in member za ni som thum pahnih an neya Donald Trump a poll te Republican ho chuan member za somko pasari an nei mek ani Independent member pakhat om veranin seat nga arwak mek bokani Senate a ve thung chuan Trump a poll Republican hian sarkar na siamin member somnga pathum an neya eptipol Democrats hian member somli panga nein Independent member pahni om te hian Democrats lam hi han thlop bokani ole ani le engtin nge US President chu impeach thei ani lo soi vele don thungila US Constitution hian anram president chu ramphatsan thu le thamna lak thuwa te impeach a phala tin thil ti sual lian taka le lian lutuk lova te po impeach thei ani lain hemi point pani te hi chu achiang lo e maya man an hlo lem lo thunga impeach ngai tur khopa president en poi lian tak a khoi ani chuan impeachment process chu kalpui ani ta thin ani kan channel Trazol's Infotainment hi lo subscribe turin kan som chewa subscribe mai bak apia bell button dar lem hi me chuan video thar tangkai tak munom tak te i muzel don ania impeachment chu house member pakhat talin apulu turani a house speaker in chu apomani chuan US House Judiciary Committee nena house member te vote lak trul khopa thutling ani le ni lo en fiat tur le thutling ani chuan house member te vote lak ni tur ti chiang turin a hril vele anga Judiciary Committee member zinga atamzokin thutling an pom chuan House President chuan fiana apal tlang le angai ta thina ni ti chuan House of Representatives chuan an chai ta thina vote lak laya representative member chan veten impeach laka an ngai chuan president chu impeach ani ta thina mase house in a impeach hi bantirna tur khopa thunei zo alani lawa Senate pal tlang vele phot angai ani Senate impeachment Chungchang an ngai tuana hi impeachment trial antideu kherbi ka heta hian president chu crime a khoyem ti an rel thina Senate trial nei ani don ta ka chuan house khan an Iowa trial na ding turin house managers an thlang chuak vele thina mi pakhat ai tam an ni thina ni
heng house manager te hian an thiamang tokin president impeach ani na chan le chu apoi khoi chu ramta na poi tak crime tling hial ani dan te an soi vele ta thina a hek tu lam ukil an ni deuh ber ome impeach mek president po chuan amata na ding tur ukil amang vele boka chu tiang vel chuan senator te ma chuan dikjok ni anin chu ta thina ni hengin hek na thu le thiam tu soi na thukal vel zong hi US Supreme Court Chief Justice chuan akai roi thina Senate member senator mi zate chu thutluk na siam tu tur judge an ni ta thina ni ani chuan jury antima zokani he thungai to hun chung hi ni tam tak o ani theya atopa chuan president chu thiamlo chantir tur convict ani don lo chu senator zate chuan an vote ta thina senator mun thuma thena mun ni ten president chu convict an du chuan president ani na tangin abana nga ya aya vice president nilai chu president ta laklu turani mun thuma thena mun ni ai claimin convict an du lo chuan president chu convict thei ani lawa president alani chun chom ze langa house in lo impeach to na khan a president ni na chel chu a khoi poi thei lo ti na ani senator convict ani ero chuan president ani na atangin abana nga ya tin chumi hnuwa a hrana vote lak le a atam zokin an phar chuan nakin zela po sarkara ni na reng a chel phal ani don lawani president te hi impeach ani chuan court pa nga ya an thil lo ti sual chungchanga chuan an chungchangai to ani le thei hialani chutiang chu toy si kimchang theiang ber sia US president te impeach chungchang kan soi thei chu lo ni se tuna chuan Donald Trump impeachment bi ka han lut to do nila Donald Trump a impeach ani na hian an ram chung po ni lo US atanga kem sanga chuanga hla a om Ukraine ram chungchang wang ani te daya Bill Clinton a impeach ani na chan nen chuan a inang lo mange hetiang hi thil om chho dan chu ani a August ni somni pakhat sang ni som pakwa khan CIA official pakhat a ming thup tlat chuan official complaint siamin US President Donald Trump chuan kumsang ni somni a US President thanna lo am le tura atlin non le theina turin ramdang Trum-puia azong ni in apua chutianga pu theina chana chuan July ni somni panga sang ni som pakwa a Donald Trump pala Ukraine President Volodymyr Zelensky te phone anin biak na thu midang te lo hriat ruk a lo hriat chhon le wang ani a soidana chuan anin biak na chuan President Trump chuan President Zelensky chu Joe Biden le afapa thilti sual chungchang chui turin angena Joe Biden hi Obama hun laya US Vice President kha ani a kumsang ni somni in thana hian Democrats Party atanga US President candidate tura beise om berle Trump tan po a la om phaber tura ngai ani a chu Trump hian theruranin Joe Biden a mingchet na tura zong ani ber ome Joe Biden a fapa Hunter Biden hi Ukraine rama natural gas lai chuak tu company lian ber pakhat Burisma tan kumsang ni som pali tanga sang ni som pakot chung khana thoka he company hian dan bo chetan nei monite reng ni Ukraine rama an sarkar ukil lian ber pakhat chuan kumsang ni som pali khan a chui mek lain a na tang chuan ban ani ta thut maya chu heti laya US Vice President Joe Biden a chuan a thilti theina mangtang kain a fa patho na company hi chanhim turin he sarkar ukil hi ban ani theina turin anor ni in an pua chumi thereng chung chuan Trump a hian President Zelensky ne na hian chu case chuitir le hi alo phut ani ome Trump a hian a kom thlangpa ne na kan kom chakpa hi ivel phot lo chuan kan ina TV en to lowang ati ani ber ome chutiang chuan chui ta chia se Joe Biden a chu amwal pho thei hlau chuan kumsang ni som ni in thana po Donald Trump tan chuan president ni le na chan sa thahle don ani ma se chutianga anram in thana chakjok ani theina tura ramdang Trum-puia lo dil vel chu dan phal lo thil alo ni tlat mai si a in thanna a chakjok ani theina turin a president power mang suala an pu zui boka an pu na po hi thil om lo ani bi khlek lo maya US sarkar in Ukraine sarkar ne na ral thuam lama Trum-puia a pek tur dollar makta doi zathum som ko pakhat zet mai chu hemi malok hian Trump pui ro hian midang ron lem lovin alo hren sakalo ni a Ukraine in Joe Biden anun hlui an chui sak theina tura karfunga he Trum-puia hi alo mang ani mel riau tabokani chutiang thuleng vel chu kumsang ni som paruk in thlan lai ta to Trum-puia lo hlo em tu Democrats ho tan chatui tak mai lo ni thunga chet la khan har sat lo ngei mai
July ni som nia Trump pale Zelensky te in biak na Chungchang a thuleng vel chu amhing tarlan lo mi pakhat CIA mi ni nge rin chuan August ni som pahnia official letter mangin House le Senate chuan complaint a thelut ta a he thu hi Trump pahne na hril ani lok lova August hatop lama hriat tir ani ve ta chawa Congress member te le mi pui van tlang te hriat tarlan ani meu chuan September ni kuwa lo ni man dai to a hemi nu ni nia September ni som pakhata chuan Trump pa chuan Ukraine ne na ral thuam lama Trum-puia na tur dollar makta duai zathum som ko pakhat alo hren sak chu apeta ngalani tin Trump pa chuan chu pu na laka in soi film chu in be sein September ni som ni panga chuan Ukraine President Zelensky ne na anin biak na thutlang pui chu ziakin ati chuaka chu chuan a party lo lam Democrats ho chu amin lo hle mai tin anin biak na voice record chu Trump pa hnuai thok te chuan an thuk ru tlat boka chu chuan Trump pa chu ramta na poi thei tur thil thuk ruwa pu na asiam bel cha le bokani ole asei deuh dona wangin khati zong kha tunrumatan chuan kan ngai thlari anga patrua house in an chui dan te le engvain nge he kheisa le khovel tan hrim po Ukraine ram hi apoi mo em ti kan ngai thlale donania i lo chang le donania Donald Trump impeachment patru alo chuak thuayang